Hmangaihtu leh Hmangaih, Episode 7, Ziaktu, Romuanpui Zadeng. Ka chhungte lah khan a hnu fe ah chauh min hrilh bawk si a, an sawi dan tak phei kha chuan a bo dan chungchangah pawh khan ka hming te pawh an lam ve a, min lo ringhlel ve deuh hial a ni awm e. Chhungkaw harsatna kara lehkha zir ve hram hram chauh kha ka ni bawk si nen ka rilru takah chuan ngaihtuah awm lutuk a nih ka ring lova. Hetiang ang taka awm lo hian a rawn kir ve leh mai ang chu tihna rilru ka nei deuh bawk nen ka inrawlh ta ting tang lo mai a, mahse hei a bo hlen ti tih ta der mai chu nia, mak chu ka ti ve khawp mai. Mi tha tak tur pawh hi nu leh pa leh khawtlangin kan zir loh vang te, chhungkaw inrel bawl dana dik tawk loh vang te hian engmah lovah kan lo inchhuah mai thei fo a nih hi. A ti ta a. Ramdina chuan, A nih loh leh zu chu a phur i ring reng reng em? Chutiang ang ti duh tur chi chu a ni em? Tin, eng motor ah nge zu chun man a? Tunge chu motor khalhtu chu ni reng reng? tiin a zawt leh a. Lalhma chuan, Kei chuan chutiang anga zu han phur vel tur chuan ka ring lo hrim hrim a. A la naupangin zu a in emaw a khawi emaw pawh ka ring lo. Tin, khatih lai Aw, a chuanna motor chu an khaw bus kha a nia, Pu Lalruanga bus a ni a, a fapa khan a khalh mai thin a. Tin, handyman-ah, aw, conductor-ah pawh khan an tupa kha an ruai mai a, mahse, tunah chuan Aizawl-ah hian an awm ve tawh a, Bethlehem lamah a ni tain ka hria, an awmna veng tak kha. In pawh an nei tha khawp mai, a ti ta zel a. Engemaw chen an ti ti leh hnu chuan Ramdinmawia chu a thu hriat duh teh a hriat hlawm avanga phur tak chung chuan a chhuak leh ta a. Chumi zan vek chuan telephone directory tang chuan Pu Lalruanga in Bethlehem veng ami chu a chhui chhuak ta hlauh va, an inawmna a zawh chian hnu chuan a pan leh nghal ta a. Engemaw chen hawihhawm taka an inkawm hnu chuan Pu Lalruanga chuan, Khami ṭuma kan conductor Thangzuala a ni a, tunah hei kan motor pakhat hi a khalh ve leh tawh a, kan inhnuai khu an luh a, a ṭul phawt chuan zukawm chhin teh khai. Amah pawh vawiin chu a lo thleng hma deuh va, a hahdam tawh ngei ang. Hetah pawh rawn kal ve reng a, a chhuk leh chiah nih kha, a ti a. Ramdina pawh chuan tawi khawmuang duh tawh bik lo chuan Thangzuala te chhungkaw awmna lam chu a pan leh ta a. E hei, Pu Thangzuala te in a ni em? a zuk ti a. Anni pawh chuan a nih thu lo hrilhin a leng ve ta a. Tunge an nih te an han inhriattir hnu chuan a duh tak chu a zawt ta nghal a. Hman deuh tawh a bo Zorinpui chungchangah khan a nia ka rawn kal. Khami a bo hma lawk khan in motor ah khan zu phur a ni maw? a ti a. Thangzuala chuan Aw phurh tir e a ti a. Ramdina chuan chiang kelh kawlh a a mit taka en chung chuan A phurh tir tak tak cheu a maw? a ti leh a. Thangzuala chu a zam deuh ta hial a. Aw, zu chu min phurh tir ngei lawm, a ti a. Ramdina chuan, Tuin nge phurh tir che? a ti leh ta ngat a. Thangzuala chuan, Ka hre lo, a ti ta a. Ramdina chuan, Tu ngei hriat loh chu? Chiang fek fawk chuan a ti leh ta. Thangzuala chuan, Zu rawn dah lut tut tak kha A tih nuah nuah lai chuan a nupui chu a rawn tawng chhuak ve ta a. Eng thil nge ni a, U Thangzual, engah nge a dawp a dawp chhuah ngai i awm a, mipai ni lawm ni? Tunge hlauh khang lan a? Dikna avang chuan tawrh a ngaihpuiin tawrh mai tur alawm. Dawih zep vanga thu zep zul zul hi mipa nupui fanau nei ngam chin tan zawng a tih chi loh thuai. Tin, thuruk a nih erawh chuan huaisen taka thup ve mai tur. A rawn ti ta a. A nupuiin chutia rawn tih takah chuan, A ni khawp mai, thuruk ni tlakah pawh ka ngai tawh bik lo. Mi chhiatna kara zep rutu leh tihsualpuitu lo nih ve reng hi kei pawhin hreawm chu ka ti thin tak tak a ni. Khami tuma zu phurh tur dah luttu kha chu ni e, sawi vek ta law law mai la, Keimah dah lu nia, a ti ta a. Thangzuala'n chu thu a sawi zet chu leh Ramdina chu ben thuai ang mai chuan a sen nghal ṭawn ṭawn a. A mitmeng fiah kelh kawlh a, thinrimna nasa tak rawn lang chhuak ta nen chuan a kut chu a hum ruh ngat ngat a, a thlan fim a rawn bawl nghal ṭawk ṭawk a. Engvangin nge chu chu i tih theih? A aw pawh hriat hleih theih loh khawpa rum chang hniam set sawt chuan a ti ta a. Thangzuala chuan Ramdina hmel a hmuh a, ngun taka a en chuan hlauhna leh huatna ai chuan khawngaihna thinlung a nih phah ta hial zawk a. A passion Thanzuala min tih tir vek mawle. Keipawh a hnu leh ka hriat dan chuan VDP ten an han sawi sa ta chiam mai kha nia. Zorinpui chu ka lei nat em em a. Mahse a pa khan cheng sang thum lai kha min pe ta si a. A nih tur ang ang a ni zo tawh bawk a. Engmah sawi zui ta lem lovin tun thleng hian rilrua ka hriat chhuah chang pianga inthiam lohna hlirin ka khat ta reng a nih hi. Zu leina tur kha a hranin min pe a, ka leina tur hmun nen lam min hrilh vek alawm mawle. A pa lah kha inthiam lohna nei a hnekin khawtlangah leh an inchhungah te chuan felawm em emin a la lang zui leh nghal a, a ti chhuak ve ta a. Ramdina chuan, Chu cheng sang thum hmang chuan nang ngei pawhin pawi sawi lo hmeichhe nun chu mualphona i hralh ta ni maw? a ti zui ngat a. Thangzuala chuan inthiam lo hmel tak chuan, Phat rual a awm lo alawm. Ama rawh chu khami hma pawh khan hmingchhiatna neuh neuh chu a lo nei ve fo tawh a ni. Zorinpui kha nula fel fai tak chu a ni bik lo reng reng awm e, a ti a. Midang ten a hma a zu hmunah te an lo sawi mualpho tawh dan chu a sawi chhuak ta zel a. A sawitute leh an awmna te zawt zel pah chuan cheng sanga chu Huaisen taka i thu min hrilh avangin tiin a pe zui nghal zat bawk a, he thu hi lo sawi chhuak hauh suh ang che, a hun te ah lo chuan tiin a chhuak ta nghal a. Pu Lalmawia te chhungkua chuan Ramdinmawia hmel an lo hmu leh nawlh chu mak an ti hle a, an inah chuan then tirin an lo lawm em em a, an tunu ngaihtuahtu a nih vang ngawt pawh chuan a hmel an hmu chu an lo thlamuang ve em em a. Zanriah ei khamah chuan Ramdinmawia chuan Pu Lalmawia chu an khaw parawn Pu Zabanga te ina kalpuiah a sawm ta a. Pu Lalmawia pawh chuan engah maw tih pah chuan a kalpui ta hnuk hnuk a. Pu Zabanga pawh a lo chhuak hman tep a, Ramdina chuan Aizawl lam atanga amah hmuh duh a rawn kal a nih thu chu sawiin Pu Lalmawia chuan a hming leh a pa chu a lo hrilh ve mawlh mawlh bawk a. Pu Zabanga chuan an party hruaitu fapa lo ni bawk nen phur takin a lo dawngsawng ve sawk sawk a. Ramdina chuan an thut fel zet zawt hnuah chuan, Hei, Pu Zabang, Aizawl lam atangin party thilah ka rawn hmu duh che ni a. Thu pawimawh tak ka rawn keng tel nghal bawk a, an ti leh te te a. Pu Zabanga chuan, E, sawi ta che, sawi ta che. Kan pu te thu ngaihthlak te chu kan chaw tui ber alawm, a lo ti sauh sauh a. Ramdina chuan, Hei hi ka thu rawn ken chu ni a, i rin loh zawng tak pawh ni maithei ni, A ti dat dat a. Pu Zabanga chuan hriat chak hmel fahran chuan, Keini ten engmah rina rin loh dan kan nei aw zawng hleinem, tiin a lo nui huah huah a. Ramdina chuan, Khawvel hmun hrang hrangah hian Mizote kan awm mek a, chu kan awmna ram theuha kan chetzia leh kan thil tih thin te chuan kan ram leh kan hnam hi a ti mawiin a ti hmingchhe thei hle thin a. Kan ramah hian ram hruaitute khawsak dan hian kan ram nunzia pawh a hril tak meuh a ni. Tichuan, kan unau kan zo hnahthlakpui ngei mai ram pakhat a mite chuan tunah hian he kan ram hi kan ram an rawn ti ve thin tak na a, kan Mizoramah erawh hi chuan kal pawh an rawn kal ngam lo va. Nimahsela, khawvel zawng zawng pawh hi hel chhuak dawn mahsela Mizoram lo chu khawiah mah kan ram tih tur an nei ve si lo. Chu an ram chu ngai em emin nitin mai hian Zoram hi an thlir thin. Mahse, Zoram chhunga chengte chuan mualpho takin misual leh awm hlei te avangin kan vai hma a, anni ho chu hremna pein an dik lohna leh kan unau an nihna chu an tan ṭahna kan chantir zo ta si a, an chenna hmunah chuan Duh loh an ni avangin an mite ang pawh inchhal ngam lovin tap chungin midangte nun dan zir chu an hna lian ber a lo ni ta si a. Thlamuana leh chawlhna ram tur an nei ve tawh si lo, a ti dap dap a. Pu Zabanga chu a lo bu nghauh nghauh zel a, a dik viau tho mai. Mahse, thenkhat hi chuan kan ram leilung hi hmangaih chu sawi loh, a chhiat theihna tur ang ber hian suahsualna an ram an awmna ram zia hi An rawn chawlut thin bawk alawm le, a lo ti ve bauh a. Ramdina chuan, A ni tho mai. Chu an sualna vang chuan sual ve lo te nen lam kan vai hma thin. A chhan chu an hmel hmang lo lan dan a ni leh thin vang a nia. Tichuan, le, he kan ram ngei hi Pathian hnam thlan Zofate tana kan synagogue leh temple, kan Pathian biakna in chu a lo ni si a. Chuvang chuan he ram hi Lalpa ta ni a, a thianghlim tur a ni a. A chhungah hian sualna a lo luh kan phal tur a ni lo reng a, a chhunga cheng zo fate ngei hian chu sual huatna nun chu kan keng tlang zo lo a ni ta deuh ber mai chu ni a, a zahawm tur leilung fate ngei hian pawi kan khawih zo ta. Chumi awmzia chu a dikna keng kawhtu tur ber te kha thil sual titu ah kan lo tang zo ta si a. A ti leh te te a. Pu Zabanga chuan, A tira leilung faten kan hriat ngai loh leh kan ṭhi em em ṭhin kha hmun danga kan unau kan tih te hian an rawn pu lut ta reng a ni. Engtin nge thianghlim thei ang? a lo ti ve leh ta a. Ramdina chuan, Chu tak chu a ni. Kan thinlung hi suahsualna avangin a lo thim zo ta a, chanchin tha kan hriat hma hauh pawh a, chung lamin nun ze dik, Pathian ṭih leh zah thei tak nun a lo pek tawh sa. Zofate hian chanchin tha enga kan vaneihna hi chharkhawl tumin kan bei a. Mosia huna thlaler mana te kha chharkhawl chuan a kha zo vek ang mai khan malsawmna kan chharkhawl hnem lutuk hi a lo kha zo ta a. Chu thil kha chu kan lo hak leh ta bawrh bawrh mai si a, thil tha chu mahni vekin chan tumin hma kan sial ta a. Khaw eng pawh hawi thei lovin a lo thim zo va, unau hmel hai tih zawng zawng chu chang zovin kan unaute hmel pawh kan thliar thiam ta lo va, kan duham luatah sum leh pai kan hmuh tawh chuan mi dik lo pawh kan hmu phal lo va, kan sum neihna turin kan khu ruai a, kan tawnfuh phei chuan Khaw dang hawi phal lovin sual chu kan lo thurualpui ta mai thin a, miten an lo tawrh phah leh si nen. Engtin nge hemi kawngah hian hma chu kan han lak tak ang le? an ti leh te te a. Pu Zabanga chuan, Ah, kan ramah hi chuan sualna hi a tam khawp mai a. Pawn lam atang lah hian a rawn lut ve reng bawk si nen a lo ti bauh bauh a. A beisei dan zawnga a inleng pa chuan thu a sawi mai lo vang chuan a hawi hai tawh ru viau bawk a. Ramdina chuan, Kan Mizo thufingah chuan lungpui pawh lungtein a kam ki loh chuan a awm thei lo a no ti a. Kan belh hlak anga lungte pawh a awmna lungpui zirin a tein a lian ve thei. Kan ti teh ang. A awmzia chu awmna lungpuiin a delh keh phei chuan a sin duh viau mai thei. Chuvangin chung lungte lungpui chet dan thlir mek ang chuan nang Zabanga khawpa rawn thu hi ka rawn la duh ni a, enge i ngaihdan chu han sawi reng reng teh. Heng kan rama sualna lo lut thin dang zel chunga Zohnahthlak unau kan inlungrual dan tur hi Engtin nge ni ang? a ti leh ta a. Pu Zabanga chu a phur thar leh ta deuh surh surh khawp a, Ah, ni e. Thil tha tak nia ka hriat ve chu misual dik tak te hi chhui chhuah zel ni sela. Chumi tur chuan kan ram hruaitu leh venghim tu lam te hian he thu dik hmu chhuak tur hian hma han la sauh sauh sela, mi tha te hi an lo zalen ve theih nan Sawi fuh inti fu hian a han ti a, Pu Lalmawia chu a rawn inrawlh ve a. Ka sawi ve tur chu a awm hauh lo mai thei a, kei Mizo hnahthlak inpumkhatna thu lam kher kher hi chu ka tui ve na zawng tak a ni vang hian eng hunah pawh hetiang ang sawi ri ka awm tawh hi chuan ka indah bang thei lo thin a, kan sawi ve teh ang A lo ti a, Ramdina chuan, E, sawi rawh sawi rawh, Pu Mawi. Chutiang ang sawitu tur chu lawm kan zawn le, a lo ti thuai a. Pu Lalmawia chuan, Kan inpumkhatna tur hian thil chi hrang hrang hi ka lo ngaihtuah ve mai mai thin a, kawng lehlamah inpumkhatna kan sawi rual hian eng eng emaw harsatna hi a lo chhuak leh hlawl thin bawk si a. Chutia thil chi hrang hrang ka ngaihtuahna a ka hmuh chhuah ve ni a, ka hriat mai theih chu min siamtu Pathian, hnama min dintu, min din dan leh min duhna hi kan hriat hmasak hi a tulin ka hre ve tlat. He khawvel hi ama tana siam turin min duh a, chuvang chuan kan hmel, kan pianhmang, kan vun rawng te reng reng mai hi. Khawvel hmun hrang hranga mite hmel mil thei vekin min siam a, khawi hmunah pawh chanchin tha hril thei turin pianpui permission leh visa te min kawp tir a, chumi awmzia chu anmahni theuh an theihna a ni. Mimir tin chhia leh tha hre chin tawh hi chuan kan duh zawng tak chu kan thiam thei deuh vek, chu chu hmanrua a ni. Tin, khawvel ram zau zawka chanchin tha hril thei turin kan hrilna tur hmun theuh an khawsak zia lo zir theitu tur a sem darh nghal vek a. Chu hnam thlan Zofa te chu Krista nun tawmpuitu a nih a lo ngai a. Chu nun tawmpui tur chuan Israel faten ai khawte takte an beih dawn pawh khan hluihlawn thil lak a huat zia mai kha inlungrual lohna, mahni hmasialna neih bik nih duhna atanga lo chhuak, a kana thinlunga hluihlawn thil lak duhna atanga a thil tihsual khan Israel sipai tam tak a tih boral hial kha. Chuvang chuan inlungrual tak a awm a, Siamtu siam chhan khawvel deng chhuaktu tur te kan ni a, kan inlungrual loh tlat chuan Lalpa min duh dan kan bawhchhe dawn tihna a ni a. Lungrual taka Lalpa min din chhan anga kan nun hun chuan kan nun hian chanchin tha chu a hril tawh ang a, khawvel zawk hian an hnehna chu chanchin duhawm tak nun mak tak kan neih chhan chu hrilh turin min sawm ta mai dawn a ni, a ti ta a, a la phur hmel em em mai si a. Ramdina lah a phurna zawng tak a rawn that ta tih hriat em em mai chuan ngaihnawm tih hmel zet hian, Pu Mawi, inthlahrung reng reng suh, sawi leh zel teh, a lo ti sauh sauh a. Pu Lalmawia chuan, Kan hriat atana tul ka ti em em pahnihna chu Mizoram leh Zofate min hruai dan leh min dinchhuah dan hi a ni leh a, a ti ta a. Ramdina chuan, Engtin sawi zel teh, A lo ti leh thuai a. Pu Lalmawia chuan, Chhui dan kawng khat ka hriat ve dan atangin kan chhui ve zel a. Chhak lam atangin thlang kan tla zel a, tichuan Mizoram thleng lovin mi engemaw zat Zofate an cham bang a. A dangin thlang an rawn tla zel a, kal hmasa ten thing an lo sat zel a, an sahna hnu chhuiin hnung lama mite an lo kal zel a, muk thing an sat tel a, A lo lang hlui ta mai si a, hnung lama mite chuan an kalna rei tawh nih hi tiin chumi hmunah chuan an cham bang ve leh ta a. Tichuan kal hmasa te chu thlang an tla ta zel a, unau pawh hmun hran hranah an inhung ta thliah thliah a. Muk thing chuan awmze nei takin Zofate nun a hmel en maia tlawm tak, mahse muk tih hming ni awm zeta muk ru tlat te tan chuan Dip daltu awm hauh lovin Mizoram a lo din chhuah phah ta a, chu Mizoram chu khawvel ram hrang hranga luang zel tur entir nan tlang ram, ram nuam leh van nei, sik leh sa, ruah leh thli, kawng tin renga ram duhawm tak a lo ni leh a. Chu mai ni lovin tuipui ral atangin ram hrang hrang kal kanin chanchin tha min rawn hrilh a, a zia ranga kan lo hriat tawh thin Pathian chu a takin kan lo dawng ta a. Rei lo te ah Mizorama Mizote thinlungah chuan Kristian za a za inchalna chuan an hriat phak loh hian Zofate a kep vek tlat a ni. Isaia, Zawlnei Isaia ten Kum engemaw zat liam ta a, fapa pekin kan awm ta an lo tih lawk daih ang khan Kristian za a za kan lo ti lawk daih tawh a ni, a ti a. Ramdina chuan, Chutiang ang chuan ka lo chhut ngai lo, a ni awm mang tak e a, a lo ti ve leh bauh bauh va. Pu Lalmawia chuan, Tichuan kan taksa ah hian peng hrang hrang pawimawh tak tak in ang reng reng lo a invuah fur a, lu, ban, mit, Kut leh ke, pumpui tih vel peng hrang hrang zingah hian a awm emaw, che chang ve duh lo emaw a awm hlauh chuan taksa hian hna a thawh tur ang a thawk chhuak thei lo ang hian zo hnahthlak hmun hrang hrang a awm tawng hrang hrang hmang thin tute hi pumkhat Mizo chu kan lo ni a. Taksa peng hrang hrang inzawmkhawm hi taksa a lo ni reng ang hian mahni tana thawk mai ni lovin an hnathawh ber chu midangte tan, peng dangte tan vek a ni. Chutiang ang chuan Mizote pawh hian kan pengpui, kan unaute inpui tawn dial dialin mahni inngaihlu a inla hrang leh inngaihtuah bing kan awm chuan Mizo tak hian a nih tur ang a ni thei dawn si lo. a ti leh zel a. Pu Zabanga pawh chuan, A ni dawn tak e, kei pawh hetiang ang tak hi ka lo la hre ngai hleinem. Khaw khat pa theuh theuh kan lo va han inhrilh pawh har ve le, a ti ve ta hial a. Pu Lalmawia vek chuan, Tunah hi chuan khawvel danga thil pek sem chhuaktu tur khan kan semna tur khawvel hmun hrang hranga chengte mizia kan thu hrilh tinuamtu tur kan zir entir nan Zosap lo kalte khan chanchin tha min hrilh theih nan kan tawng leh kan hnam zia min hneh theih nan chanchin tha min hrilh theih nana an rawn zir anga midang mizia kan Pathianin min zirtir lailawk kha Kan ramah kan keng lut a, chu chuan kan ram kaihhruai kan tum ta zawk fo mai. Entir nan mai mai, Zofate hian khawvela natna hlawhawm tak AIDS chu kan hlau hle a, a enkawl dan tur te kan inzirtir chu khawvel ram danga mite tih dan kan inzirtir daih. A pawi ka tih vang a ni lo, a tha vek e. Mahse, Mizote hian khawvel ram hrang hranga chengte hnenah he damdawi hi thehdarh tur kan nei tlat. Enge nia ngairin le? tiin an zawt leh rih a. Ramdinmawia chuan, Ka hre hauh lo mai a, a lo ti thuai a. Pu Zabanga pawh chuan, Enge ni ta ang? a lo ti ve bawk a. Pu Lalmawia chuan, Sadraka te, Mesaka te, Abednego te lungrual taka Lalpa tana rawhtuina meipui lut ngam te, an mal tlat phal hauh lova rawn chenpui tu a. Kan ngaihtuah tak tak chang phei hi chuan an hlim hlawm lutuk chu a limin an lim zek zek mai hian ka ring thin alawm le. Kha Pathian, a mite ngaihtuah thintu chatuan Pathian, kan Pathian kha maw le, a ti ta a. Pu Zabanga chuan, A dik khawp mai, ama rawh chu kan ti teh ang. Engtin nge maw chutiang ang teh kan tih thei ang le? Beiseina awmze nei lo maiah ka ngai. Kan ram chhungah ngei ngei pawh mi engemaw zatin an vei a, a dam chuang si lo chu a nih hi. Chutih laia khawvel ram dana lo phawlpui ve ngawt chu a dik dawn em ni? a lo ti ve leh a. Pu Lalmawia chuan, Ni e, kan dam lo reng alawm. A damna tur ber hmangaihtu tur te khan mi hmuh chhuah sa lak luh hi kan rin ngam tawk vel a ni tlat si hek. Chuvang chuan alawm, kan Pathian ngei pawh awm hle hle thei lova, a thil tih theihna hmang chhuak ngei ngei thamah amah a innghat a. Rinna dik nei tura Zofate hian inpumkhata Lalpa kan dawr a hun tak reng le. Inpumkhatna kawng tinrengin kan sawi fo thin. A bul thum atanga kan ruh leu loh chuan thil harsa a ni. Chuvang chuan a bul thumah kan kar hi a ngai lawm. He khawvel pumpui hian an innghahna chu Pathianah vek a ni. Kan Pathian hi hrethiam lo te pawh hian he Pathian hi a ni an zawn vek chu. Pathian hmel lana tur Zofate hi awm mai mai thei pawh kan nih tawh loh hi. Thahnem ngai tak chuan a ti a. Ramdina chuan, Chu chu a ni, Pu Mawi. Engtia hma han lak tur nge maw ni dawn le? a lo ti ve thuai a. Pu Lalmawia chuan, Pathian hian kan tih dan tur chu min zirtir hmasa tawh a, chu chu kan hnam ziaah a lo dah tawh reng maw le? Chu chu pi leh pu hun lai atang tawhin lal thu chhuak reng reng khawtlangin an hriat a tul tawh chuan tlang au an au thin. Tin, lal leh khawtlang, a tua pawh an intihlim emaw, eng emaw an tih chuan zaithiam an hmang a, an zaitir thin. A nih loh leh anmahni an zai thin. Lal chhungkua chuan ro an rel a, an lal em em a, midangten an tan engkim an thawk a, annin midangte tan an thawk ve thung thin. Chutiang ang chuan Pathian hnam thlan Lal chhungkua te hian he khawvelah tlang au kan tih a ngai a ni. Chu chu Lalpa tan. Tichuan a bik takin kan thu leh hla lam hian khawvelah tlang au ila, thu leh hla lama tlang au tura Pathian ruat te hian kan tih tur kan hnam nun hmanga Lalpa min pek hi kan hriat a ngai. Hmanlai tlang au te chu mipui ten nawmnah takin an lo au va. Chawfun a ngai em? tih an lo ti a. Tlangau pa kha mawl te em em mai sela, Lal inah zawk khan chawfun a ngai em? tiin au lut ta zawk ruih ruih mai sela, Lal thupek au chhuahpui leh thiam mang si lo sela, Tlangau atan a tling lo kher ang le, a ti leh ta hlap hlap a. Pu Zabanga chuan, Chu, kan thu leh hla thiam te chu tlangau ang maiah i chhuah ta zu nia. Tlangau hna te chu hna hnuai hnung tak a ni si a. Kan thu leh hla thiam te erawh hi chu chutiang anga mi hnuai hnung a ni ve hleinem, tiin a lo hnial zui ve zauh va. Pu Lalmawia chuan, Pathian tanah chuan a hnuai hnung hnung hi asin, chung nung leh pawimawh thin chu. Pathian fapa meuh phei kha chu an chhe dawng, khawvel sual phurin lei leh vana thi tlak pawha an ngaih loh te tihhlumna kraws-a a nih kha a rawn thih daih ni. Che hnuai hnung tak a ni. Chu pawh a pa hmangaihte tan leh a pa tan kan thu leh hla lama miril te reng reng hi dinhmun hrehawm tak atanga phawrh chhuah an ni deuh zel reng asin. Chuvangin inlak changkan nan leh intih eng emaw nan Zofate hi Pathianin min pe ve lova, tlawm tak atanga Lalpa thil tih au chhuahpui nan, Lalpa thupek puan zar nana min pek a ni reng asin. Chapo pui chi ni lo reng a. A tlawm hle zawk, chu chu hre lovin intih vei nan emaw kan ti a. A pet theihna zawng hian a nihna tak hre lovin kan ti ve mai mai nih hlawm hi. Tin, chu tlang au a auna phenah chuan mipuiten tih tur kan nei. Chu chu Krista anna lama inkaihhruai, Lalpa thupek zawma a duh anga nuna a thupek zawm bak engah nge min duh tih hriat te, chu nun chu a ni pawimawh ta chu. Enge kan tih anga, engtin nge kan nun dawn tih kaihhruaina chu Bible, Pathian lehkhabu ah hian min hrilh sa vek bawk, a ti ta a. Ramdina chuan, Tih loh tur tih loh te, tih tur dik tak tih te, sual huat te, a va tam dawn em? Khawi tang nge bul kan tan anga, engtin nge kan tih tak ang le? a lo ti a. Pu Lalmawia chuan, Kan ke pen tinah te, kan chhipah te hian a awm tan nghal vek, a ti a. Pu Zabanga chuan, Mahnia bul tan theuh a pawimawh ta a ni. Kan hmazawn theuh a inchhawp kan tih hi, a lo ti ve ta a. Ramdina hmel nel awm tak chu vawi leh khatah a rawn dur ta khup khup mai a. Awle, a dik ta chiah mai. Chu chu alawm ka hriat duh tak chu. Tichuan, kan lo inpumkhat theihna tur chuan mi dikten anmahnia an dikna an hai chhuah theih lo vanga an tawrh tlawk tlawk lai hian tanpuitu an mamawh a. Tanpui ngaite tanpui chu Pathian thu a ni a, Pathian thu zawm chu inpumkhatna tura kawng khat a ni a, chu chu kan hmaah a lo awm chuan pehhel mai lovin kan tih ngei ngei tur a ni. Kan theih zawng a nih ngat chuan, a ti a. Pu Zabanga chuan, Ni e, a lo ti a. Ramdina chuan, Tichuan, ka tih tur chu tunah ka ti dawn a, i tanpuina ka ngai tel bawk a, ka mamawh nih chu. Pu Zabang, tunah hian inkhawp a rawn satliah mai ni lovin VCP i ni a, chu i nihna chu in dan hmuh theih inzam piah lamah pawh a tel angin hei hi min tihsak teh le. VCP i nihna angin Pu Lalhnina te, Pu Biakzuala te, Pu Thangbanga te, Pu Lalhranga te leh Pu Lianlawma te min han kohsak thei mai em? a ti ta a. Pu Zabanga chuan mak ti hmel tak leh a ngaihna hriat hmel loh tak chuan, Uai, eng atan nge ni hlawm a? Hmuh ngei chu an tul hlawm a maw? a ti a. Pu Lalmawia pawh chu a hrilh hai ruh ang reng hle mai a. Pu Zabanga chuan naupang ho tirin tlang au a koh tir nghal bawk a. Party thil nge enge? A ti leh nghal bawk a. Ramdina chuan, Party thil ni e, VCP mawhphurhna leh VDP mawhphurhna thil dik tak a ni. Naupang ho khan an rawn hmu mai lo a nih pawhin tlang au au tir ngei pawh a ngai dawn a ni. Zan ina i tih ngei ngei tul bawk. Chang khel khawl hian a ti hmiah a. An mi koh te chu an rawn thleng ta nak nak a, a then chu phur fe fe te, zu nam rum rum te pawh an rawn awm bawk a. Pu Biakzuala chu a lo thlen ve mai lo vangin tlang au an tir hman ṭhelh a. A ngaihna hre lova an phut nuk nuk lai chuan sikul mual lama kalin Pu Biakzuala pawh a rawn thleng ve ta ṭawk a. Ramdina chuan, Awle, kan kim ta bawk a, sikul mual lamah khan i kal phei leh ang u le, a ti ta a. Midang chu kal tura hrilh pawh an ngai lo, an rawn pungkhawm ta huang huang mai a, eng thil nge lo thleng dawn tih pawh hre lova an hawi hil thuap lai chuan Ramdina chuan thu a sawi ta a. Tunah hian VC te, VDP te, yma te, party hruaitute mawhphurhna thu kan zir dawn a ni a, VCP chuan a khua leh tui te venhim te, enge harsatna an nei a, enge an mamawh tih te hriat a. An mawhphurhna rip zia hi hria ni sela chuan tuna kan vcp ngei pawh hian a in candidate dawn khan a in hnuk dawk leh duh hial ang chu mawle. A chhan chu lal hrawtna tur ni lovin hnathawh kawr hakna tur thil a ni si a. Khawtlang hmasawnna hian mimal nun inrem khawm atanga inrem chhuak mai ni a, mimal nun hi a pawimawh hmasa ber chu a ni. Chutih rual chuan kan sawi lan tak te pawh kha an bang hek lo. Tichuan, tuna ka sawi leh duh chu, dik lo taka thil titute thil tih chu hailanin a awm leh nge nge thin. Mi tu pawh Pathian ṭih mi nunah ngat phei chuan dik lo taka kan chetin, anmahni dinhmunin a zir loh vang leh awp beh a an awm avangin an dikna hai chhuak thei lovin tuar thin mah sela, Pathianin an tan midang a tir leh tho tho thin. A thup bo theih ngai reng reng lo a ni. Tunah chuan Pathianin a mite natna a hriatpui a, a tawrhtirna atang khan a kai tho mek tawh a ni. Chung zinga thil pakhat ti tur chuan kei pawh helai hmunah hian ka rawn kal a ni e, a ti ta a. Mipui chu an ri mur mur a, engtin nge a tih anga, enge a la tih zel dawn chu nghakhlel takin electric eng leh thla eng pup hnuaiah chuan an phu sup sup mai a. Awle, Zorinpui kha in la hre hlawm ngei anga a bo hma lawk a, a chunga thil thleng atang khan in rilru lo siam ru le. Pu Biakzual khawngaihin rawn chhuak teh le, a ti a. Pu Biakzuala chu a rawn kal ngil ta awt awt a, a hma a rui pai khawt khawt kha a rawn harh chhuak ta sawt sawt mai a. Ramdina chuan, Khatih lai khan zui zuar thin tiraw? Tin, tun thleng pawhin i la zuar a ni tiraw? a ti ta a. Pu Biakzuala chuan khawtlang hruaitute leh mipuite lam hawi zuk zuk chung chuan, Aw, tunah chuan ka zuar vak, ka zuar em em tawh lo, a ti bah nuai a. Ramdina chuan, Pu Lalhranga leh Pu Lianbanga te kha lo kal teh u, tiin a ko leh ta a. Mipui hmachhawn zawng chuan an ding leh ta. Anni pawh an harh fim ta ker kawr hle a. Ramdina chuan, Pu Biakzuala te lo zawh ni a, midang tam tak hriat laia Zorinpui, i duh tawka i mutpui tawh thu i sawi kha tak tak a ni em? Pu Lalhrang, Thu dik tak sawi rawh. I sawi lo a nih chuan kan hre tho tho dawn a ni. Thu dik a ni em? a ti ta a. Pu Lalhranga chuan, Kha kha, kha kha maw? Ka rui phurin ka ti ve mai mai nih kha, khur dut dut chung chuan a lo ti a. Ramdina chuan, I rui phur chuan engah nge a ni kher chutia i sawi? Ka zawhna chu, chu i lo mutpui reng em? tih chu a ni. A ti leh a, chiang fek fawk chuan a melh ran a. Pu Lalhranga chuan, Mutpui lo, amah kha ka kut hmawr pawhin ka la khawih chhin lo, a ti leh ta a. Ramdina chuan, A nih leh Pu Lianbang, nang Pu Biakzuala te zu innaah khan an inah midang awm ve lai ngei a Zorinpui, a ruk taka tlang sum a nih dan leh Nang ngei pawhin i duh hun huna i khawsakpui thin thu i sawi vawi thum vawi li lai i sawi chhuah kha tak tak a ni em? Tak tak a nih leh ni loh min hrilh rawh le, a ti leh ta a. Pu Lianbanga chuan, Vawi khat mah amah kha ka khawih lo reng reng. Tin, ka sawi lo reng reng chutiang angin engmah ka sawi lo, tiin a lo tang leh thung a. Ramdina chuan, Pu Lalhnging, nang lo ding chhuak ve leh teh le, A ti a. Pu Lalhminga chu thinrim hmel theuh chuan a rawn ding chhuak a, Ramdina vek chuan, Tui kang nghahna a, Pu Lianbanga thusawi zep nei hauh lova nula tlangval zinga i sawi leh Pu Ralthanga thih a, khawhar in inriahna i sawi kha Khawiai hriat nge? a ti leh ta a. Pu Lalhminga chuan thin ur zet hian, Tu sawi nge hriat? a lo ti a. Ramdina chuan a mit tak enin zam aih lo hian, Chu chu i zawh ka ngai lovang, khawi atanga i hriat nge sawi rawh? a ti ta hmiah a. Mipuiin an lo au dur dur avang chuan thudik chu hreh tak chung chuan a lo sawi ta a. Midang pawhin an sawi huai huai a, chhung tin deuh thaw hian thuruk ang te chuan kan sawi vek ang chu. Mi in thuruk sawi a an sawi chu keiin mi hriat sa tiin ka sawi chhuak bawrh bawrh a ni mai a, a ti ngui ta ruai a. Ramdina chuan, Khawiah i hriat chiah nge tih ka zawt a che, a ti leh a. Pu Lalnghina chuan, Aw, tunge hre lo awm ang? Tuna i zawh mek te ngei khan mawle. Pu Lianbanga pawh khan a sawi ngei lawm, a ti ta nge nge a.